ole ngai thatu te chipai le fe kule ma la hian ezedo lor lalram ro pui tak mai hi a oma chulal rama anlal nu chuan fapa naute mel tha le dum tak mai aneya Lalfapa alo pian chuwa wang chuan lal le lal nu mai ba ka chuan an lal ram ni pui zong zong te po chu an hlimin an lom na sa hle mai ani Lalfapa alo pian chuan nu ni re lo te a chuan naute thar lo piang chu alom na lalina chuan ro pui tak mai in an nei ta a lalina chuan an Lalfapa thar chu lom turin mi pui tam tak an lo pung khoma chutia hlim taka Lalfapa lom na huna an lo man mek lai chuan lalina chuan an som ve lo mi pakhat hi alo kala ama chu feri pitar ni in ani chuan Lalfapa chu arun poma mala arun som ta a abianga chuan voi thum a fo boka Lalfapa chu mal som na te hlan zo hnuwa chuan lalhena chuan an fapa hminga tan chuan Lalfapa do lora tia phua turin a shilta a mase chutia hming phua na te ane zo hnuwa chuan Lalfapa naute ke a chuan chinchiana a hmufuta a chu chinchiana a han hmu vele chuan a hmel chu alo du ngal khupa alo dang lam ngala lalhena chuan Lalfapa ke a chinchiana chu Lalfapa tan chuan vanduai na ani do na ni tin a shilta ni chu thu chu a se zo hnuwa chuan very good mother chu lalina chang chuan akal bo le ta a lal le lal no chu anjil ru chu nuam chia lawa lal no chuan a pasal hena chuan du tak very good mother in kan fa pa chung chang sui kha lo dik tak tak ta che engtin nge ni ang kan fa pa ke a hian thil dik lo om pal ta se awa han lai na tum don ta kem tak tak ni lo sham se ka ti tak se ta ni ati a lal chuan anu pui chu alo nema chu tiang thil chungai tua boi lu tu du ma da che du tak kan fa pa chunga chuan thil thalo lo thleng palin a ke chu lo thalo pal po ni che chu chuan kong danga atan mal somna alo thlen lo thei sin ati a amai ro chu tiang chuan anu pui ri lu nom nan soi ma se ama po chu very good madarina thil a soi lok te wang chuan ari lu chu anwam bik chia lavani hunte alo kal zela Lalfapa chu alo thang lian ve zela ma se very good madarin a thil soi kha tak taka lo thleng dikin mi panau pang kal thei rual alo ni ve do hnuwa po chuan a ke chuan kal lovin a ku chuan chuat nemin atulin atul thin ani an fapa ne chun an hmangai em mai rual ban lo alo ni ta ka wang chuan lal le lal no chu an ril ru na em a an fapa chu an lai na thle a ma che chu tiang din huna chuan ding ma se an fapa chu an thei tu pa hmangai le do atin an engkol chun jom zel thawani Lalfapa do lora puti a miswale ril ru chalo tak mai chuan Lalfapa do lora rual ban law ani na chu manchang kai alo tum ril ru ve reng boka chu ba chuan lal thu thleng chan chu achak em a chu wangin Lalfapa do lora rual ban law ani na chu manchang kaya lal thu thleng chu engtin tin mo chu sak dan tur alo ngai twa ril ru char thin ani Lalfapa do lora chu vanduai tu reng apiang beke mo ti mai tur hi ani a mani po in boy pui theilo ani do na kalai chuan ama duan le mangai em tu te anu le pa chuan no pangte ani la chuan an boral san zui le tangala Lalfapa do lora chuan anu le pa te boral chu atwa thiam lovin anu le pa chu angai em a chu tiang chu adin mun ani do na kalai chuan akhongai thlak to te lul ve nen anu unaw pa apute amiswal em ai chuan anu le pa te an boral chu rim changa lo pangin Lalfapa do lora lal ina changa da bodan tur chu alongai to ve ngal char bokani ni kha chu apute chuan Lalfapa do lora hena chuan dolor lal ni dur chuan mi chakle hwai chen tak mai ro rel thiam tak mai ni angai nia o mel ma ten an ron be huna po
lo beya lo do let ve thei tura mi chak le hwai sen tak ni angai ani chutiang tur chuan itlakin in reng rengim tuna idin huna chang khan hanin ngai tuala ipa ang khan lal cha le hwai sen tak ini ve thei angim ti in zuna a han zu ta a chutianga aputi an a han zui chuan lalfapa du lora chu ajil ro buain ai ngai tuan na sata em maya chu apute chuan lo she thiamin lalfapa du lora jil ro ti shom bel chanan chuan athil soi nga chu alo soi non ve char buka atopa chuan aputi an chutianga thu a han fa char ta ka wang chuan lalfapa du lora chuan mani engine tok lo na le lal ni tura tling tok lo nia in sha na anei ta a apute ne na chuan kaputi ithu soi chang chuan ke bai ka ni wang hian lal thatak ka ni theidong lawani ti chu ke po ing ka she thiamalom engtin nge ka ti ta kang thu min ron tur te ne yem atita a apute chuan helai muna changa mun hla tak maya thingtlang khuwa nuam em mai a uma chulai muna chuan lal thatak ni tura I chak tok ma chu ilowa ri mai do nim ni ang nangma engkol tur che in nangma engkol tu tur nars irwalin alokal venga ani chuan imamo engkim angai twa sak don che ni engma tlak cham inei lawang ti in ashilta a lalfapa vanduai le khongai thlak tak mai dolora chuan aputia ten omzia le ajil ru that lau zia chu ashe reng lawa apute chu rin hlel na changpo ashemia alo boka apute ne na chuan ole kapute isoyang chuan ni ro se lalina chang hian kakal bodon nia ma se ka umlo chungin kan lal ram hi tu in nge lo in kol ta ang ti in azota a apute chuan chumi chung changa chuan ilung ngai na tura hleinem ke male ka fapa in lal ram hi that takin kan lo in kol don alum ipa ang chi aro rel tu cha kalau ni don ani athi a lalfapa do lora po chuan apute chu aring to ka chu wangin ama in kol tu tur nurse nen chuan sakor tu lai lira chuangin an lal ram chu an chwa san ta ni aputi alo ruam han lo ka nge chuan an lal ina changa la em mai thingtlang khwa pakhata chuan lalfapa do lora le ama in kol tu no chu anom ve ta a lalfapa du lora chu ama engkol tu nurse chuan thatak le mangai takin a enkola akhua har lo na turin a enkhwa lem na tur thil toys vel te le khabote enge moza chu abula chuan a chopreng china ma se chu ti chungpo chuan ama ti puya infiam pui tu tur mi tu ma akianga anom lawa wang chuan akhua harin malngoi in shiana anei reng thawani lalfapa do lora athon bang nuwa chuan lalfapa do lora puti a miswale phakar tangmai chuan an lal rama chuan ro ajel ta a lalfapa do lora chu mitha jok le chak jok ni tura inbua sai turin thingtlang kho pakhata thattak enkol ani thuti mi puite ne na chuan apuang ta a mini sar pakhat chuan ane na chuan ani le kan lalfapa chu alo puitlin vele helal rama ro rel tur hian alo let liang tiro ti in alo zota chu zona chuan lalfapa do lora pute chu ati phudeu zoka o te reng mai alo le vele lal thu thlenga hian athule ngal don alum ati a amei ro chu aril ru chungril taka ero chuan lalfapa do lora alo le thei to lo na tura dan chuan ruwa manna alo siam char thungani thingtlang khulama ve thung chuan lalfapa do lora le ama enkol tunu anars po chuan anni tin hun chu khohar takin anlo mang ve zela ama enkol tunu chuan lalfapa do lora chu le khajiak le chiarte alo jertera tuna chuan lalfapa do lora pu rul thar alo ni ve ta a ama enkol tunu in chanungai taka ajertir thena wang chuan le khajiak le chiar po athiam to hle ni lalfapa do nora chuan chian kom tur anei lawa wang chuan le khabu chiar chu a chian ani ngot maya le khabu chu a chiar reng mai china a le khabu chiar jinga chuan ngai nat bi kem mai aneya chu ram moi le nuam tak mai injiana chan chin ania
churam chu atak taka nge te po aringa churama chuan kalve achakin aswang tua na sachin hle ni ni kha churam chu swang tua angai tua na alo kommel mela chuan abula chuan a fairy godmother kha arunin lanta thuta lalfapa dolora chuan tunge ni chu ashemi alawa achan chu fairy godmother amulai kha chuan nausen mai alani awangin a fairy godmother chu tunge ni ashemi alawani fairy godmother chuan lalfapa dolora nena chuan lalfapa dolor I fairy godmother kani e ichan bote ichan thenge nge na tur ron shil tur che in heta hiang kalau kalani arun ti a lalfapa dolora chuan fairy godmother tuna chuan kalau puiting ve don ta a ma se tun thleng pu in kalal rama jo rel tu ni tur hian kating to kim kala in she theilawani lau thon na hle ring kari ru hi akhatani ti in alo shila fairy godmother chuan chuwang tak chuan alom nang ma chanpui tur che in ikianga kalau kal reng ni keman ka chanpui don che lom thil tanglam le thachung chuang tak mai ita na tangkai tak tur thil ka pe don che ni tia so in lalfapa dolora chu athil pekin chu abita a lalfapa dolora chuan lo la in hei hi en thil nge ni fairy godmother ti in alo zota fairy godmother chuan he korba fual hi iduna pianga shwai thei tu tur che ni hi ma che thu cham tura oma chu thu chu I cham vele he korba fual hi an iduna hmana pianga akal pui ngal zel don che ni tia shilin thu cham tur chu ashil zui ngal boka chumi nuwa chuan lalfapa dolora nena chuan amat lo tura alola kal le tur thu so hin akal bo zui le ta ni chumi nuwa chuan chu magic korba fual chu ama a in hlumin bola achang ta a lalfapa dolora chuan ala a atois da thatna bom pakhata chuan ada lut ve ta ni ni rei laute chung chu lalfapa dolora chuan chu magic korba fual chu a phor chuak mi alawa ma che ni engna moza nuwa chuan fairy godmother ina asuyang khan thil ati thei tak tak nge tak tak lauti chu enchin achak ta a chuwangin ada thatna hmana chang chuan ala chuaka angai tona chuan fairy godmother thusui lalfapa dolor launa hi nela ti chuan hlotlin na in alo zui don che ni tuna hian mi ti angin ike in kalve theilo mala he korba fual mang hian I thlok thei to thung don ani ti chu alo langa magic korba fual bol anga in hlum to chu ama chuan ronin pharli in chuada chuan arun omta a chuda chuan lalfapa dolora chu athu a fairy godmother in thu cham tur asilang khan thu chu a han chama chu vele chuan chu magic korba fual chuan in chunga chang chuan a thlo chwa puita a wan chang lama chuan a thlo chho puita a lalfapa dolora chuan makati in a hlim puita ema nileng mai chuan boru ka chuan a thlo kwal ta vela nuamati ema wang chuan kirle lampu chu angai tua ri lawa ma che za na lo ni a khwate chu alo votan ta a thli ringot te po chu a vot vur to maya chu wangin lalfapa dolora chuan vot ati ema wang chuan alo khurta bo maya in lama chuan le to adu ta a chuta chuan le adu huna thu cham tur fairy godmother in asilang khan thu chu a han cham le ta a asoi zo vele chuan magic korba fual chu ain hera in lama chuan a thlo hon pui le ta ni apindan a thlen le vele chuan ama enkol tu no chu e tur kengin pindana chuan alo lut ve chi a lalfapa dolora nena chuan tun rum chu imel mo avan nuam em ve imel te kha eng phet mai ka sia alom om hle mai hlim takin om je lang che I zanjia tur po hi tui takin ela ti chuan tui takin modon nia atia a chwa san le ta a lalfapa dolora chuan e tur te chu tui ti takin a e tamial mi ala chumi nuwa chuan khuma chuan a han muta a ma che amu hil thei mai lawa chumi tu ka chuan khoila mangi a thlok wa le velang ti remote mai chu angai tua
chu chuan amuta ti chuak thei reng lavani ti chuan khua alo wara tuk chuan ani kham fel nuwa chuan ama enkol tunu chuan de kha tlema chung a han cher tir ma chale phuta chumi nuwa chuan akal santa a ama chawa om le vele chuan lalfapa dolora chuan ame je korba fwa chu ala chuaka ti chuan apin dana chang chuan a thlok chuak le ta a mun sang sanga chuan thlokwa le velin nuamati in ahlim ema tar mit thil ti thei tak mai leya thing le pangpar te sawa te le thil nong dang te nai taka min hmu tir thei tu tur kawa han du takem o ti in du thu a han sama chutia asoi zo vele chuan adu thu cham chu ataka lo thleng le ngalin amita chuan tar mit arunin wa ta a chu tar mit awang chuan leya pangpar le sawa thlok te thing hring moi tak tak mai te chu abul te a om ang mai in alo hmu thei le ta ni abul maya te chuan sawarwal te chu anron thloka sawa te chinga han umvel te chu nuamati in ahlim ema ma che borua ka hunrei tak a han thlokwa le tak nuwa chuan vo talo tele chanta a blanket lum nuam tak mai han sin ka van chak tak em ti in du thu a han sam le ta a chu thu chu a soi zo rual chuan blanket lum nuam em mai abula chuan lo om ngalin ama chu aron tuama chumi nuwa chuan ajila cham ti an che chuak le ta a kajila cham tak zetani e tur ka du mai ti in thu a han cham le ta a chuta po chuan adu tu cham chu ataka ron chang le ngalin abula chuan ai tur du jong tak mai chu alo in chop le ngalani a in e war nuwa chuan amutalo chuak le ta a ti chuan a han mu hil le ta siai maya akutin tuivo tak mai adaya wang chuan a hara tuya lo om renga ni ti a han sha chuan van lama chuan a han thlok chho le ta a reiwak lawa chuan mun moi tak mai tuiluang dem mai te le thingsing moi tak mai te ramsa chi sang te le tui kho thla moi tak mai te a omna chang chuan ajuk muta a awa han moin awan hmunom ti reng em tuna hian khung ramsa te le nuai lama thilom te khu an thom sha the kawan chak takem o ti in du thu han sam le ta a chu vele chuan a feri kon ma dar chuan silver beng thil the thei tak mai chu a benga chuan ron wa sak le ta a chuda chuan lalfapa dolora chuan nuai lama sawa te le ramsa te thom vel te po chu abula om ang mai in alo she thei le ta ni hun engemaw chen nuwa chuan phul hring moi em mai omna chung zona chuan a thlok ta a niam deuh taka zuk thlo thlak lai chuan chinghnia in nula hmel tha em mai lilibi i alo lai chu a hmuta a chu nula chu a chan chuak lawani chuan chinghnia chuan a se mai dona ni ti a hria a engdin nge ka chan pui thei ta kang o helai hmuna chang he chuan engti kong mai in ka chan pui thei don si lawa kema hi le ya khuan ka zuk chuk thla ka chinghnia khu ka zuk mai angai dona ni ti in angai tua ta a chu nula chu chan pui andu em awang chuan ke in akal thei lawani ti po chu a she chang to lawa athil ti tur chu ngai tua chiang lovin le ya chuan a chuang thla a chinghnia chu a ta ni chinghnia bul nai tak chu awa thlen vele chuan magdeu mai in chinghnia chu borwa ka chuan a tham ral ta dai maya chuta chuan lalfapa dolora chuan ama ke in atlana ni ti le a ke nge chuan adinga ni ti ain che chuak ve ta chawa oile engthil nge lo thleng ta hi feri ko madar ka ke in katlana tuna hian ka ke nge in ka ding bokani ti in hlim takin asoi chuaka chutia an choi zo vele chuan abula chuan a feri ko madar kha arunin dan le ta thuta lalfapa ne na chuan ka thu choi kha ila sherengem lalfapa dolor i hlauna le nangma in rin tok launa te in ne thei huna chuan ne na changin lotlin na I hmudona ni tuna po atakin I chunga alo thleng ta ni hi tuna chang chuan mi ten an soidana chimai in ngat lola nangma kha in ring tok la wai sen taka ima ati turle imo phurna te ima chonzel ani chuan lotlin na I chang zel dona ni ti in aron shila chumi nuwa chuan akal bo zui le tangalani chumi nuwa chuan
nula mel thatak mai lilibi khan ching nelaka ama achan hima wangin lalfapa do lora chu lom thu aron shila an pani chuan an mi zia te lo in milin an nuam ti zong le tui zong te alawin ang em le ngala anin kom ngei ta a lalfapa do lora chuan amijik puan ba de chuan tir ve in an pani chuan boruwa ka chuan an leng kwal ta velani anin lama le nuwa chuan ama engol tunu anar chuan lalfapa do lora hena chuan tuna chuan ilo puitling ve tu in nangma ke nge in ilo kal ve thei ta boka ilal rama ilet a hun tu ni lalfapa rorel tu ni turin ilal rama iker nge turani ti in ashil ta a lalfapa do lora po chuan chu ati tur ni nge in ashia a anlal ram lama le tur chuan ain bua sei ta a amijik puan ba chu la chuaka magic puan ba du tak kalal rama min shwai role ti in thu han cham ta a magic puan ba chuan achu choi chu lo she thiamin lalfapa do lora chu anlal ram lama chuan a thlo pui ta a anlal ram chung zon vela khen chuan abula chuan chawa moi tak mai hi ron thlokin aron beta a kalau lo ma che lalfapa tuna chuan ilal ram vel hi kan fan kwal puyang che ati a ti chuan chawak chuan lalfapa do lora chu anlal ram chu a fan kwal pui ta ni lal in an thlo hwal zo nuwa chuan pindan pakhat mini char hote an lo ti mek na hmuna chuan azuk tum ta a mini char hote chuan tunge lal thutlenga hiam thuta ang ti in an lo soi ho meka lalfapa do lora chu an bula chuan avakala ke hi in lalfapa do lora helal rama lal berli lal thutleng wa tur kani e ti in avasoi ta a lalfapa do lora an lo mo chuan mini char hote chuan mak an lo ti ema an rin chia alawa wang chuan lalfapa do lora chuan akeya chin chiana chu a intir ta a chuta chuan mini char hote chuan an lalfapa do lora nge khani ti an shewe ta a amai ro chu an la ring hlel dewa achan chu an lalfapa do lora kha chu nopang ani lai khan ke in akal thei si lawa chuata atol remote thing khani a chutia lalfapa do lora inti ke akal thei bok si an lo mo chu an che thiam lovin rin mai harsa an ti dewani chutia an lo in ngai tua boy vel mek lai chuan an lal ram chu run turin an chenom lal rama changin sipai tam tak an lo kalani thi an sheta a chu thu chu han sha vele chuan lalfapa do lora chu an mani run be tu te lo be le tur chuan rang takin alo in bua sai ngala amijik puan ba nen chuan chang kopin a thei top choi in mel ma sipai te chu a be ta a ato ba chuan ni na a chang thei ta hlau mai ni anlal ram veng him tura a thei to ba chuan nuwa chuan tu ma chuan lalfapa do lora chu an ring hlel to lawa lal in bula chuan mi pui tam tak an lo pung khoma lalfapa do lora hi kan lal ni ro che kan lal ram tan je tak dam ro che ti in an sei rwal ta chup maya ti chuan lalfapa do lora chu lal thutlenga chuan thu in an lal rama chuan rorel tu lal ber aloni ta a alal ram tan chuan thei top choi in lal ngil nei le alal ram mi pui te mangai em mai aloni ta a rorel na pui bom turin a prime minister tan ama engol tunu anars kha arwan buka jing ne laka changa chan chwa tak nula mel thatak mai lilibi neng khan in mangai in nupa an launi ta boka an nupa chuan an lal rama chuan rorel dunin lal ram ro puile hausa tak mai an laudin ta ni ole ka thon thu soi lo ngai thin tu te in zawai chunga lom thu ka soi li e zanting ka thon thu soi te hi lo langai thachun jom zel turin ka som chewa khongai takin like kha min lo pek sak zel turin ka han ngen bok chewa chuba ka midang ten an lo shiata ngai thatu an lo tam le zel thena turin atam the ang ber min lo share kwa sak vele zel tur puin in khongai na ka han ngen le bok chewani tuna chuan athiam thu thiang hlimi ilongai thlang u FSC kwami te ne na tir ko pola le khathon bungli na chang sum thum pakhat na le thum ni na thu hi kan chiarange
khap na te thin ur na te tau na te an na te soi chia na te jung jung chu ban sanin omro che swal na jung jung nen tin in khongai to na lai nat na ne hin omula pathian in krisa a angai dam chewang bokin in ngai dam tun ro u kan nu le pa ten kan ta na chatur an du wanga thil diklau le chalau kan ti changa min hau chang ten thin ri ma ti tau khum bur bur thin te kan omem kan jil ru na a kan ngai da na ni bak lawa ni poin kan nu le pa ten min hmanga ya wangin thu tha min shil thin ani ti hi shia ila chu wangin lo ti tau khuma lo thin rim bur bur te ching lavila i chu aring tu te kan yangin bible thu min shil te hi zom tum tlatila chiar liam mai lavila kan zom turamin pek te anyangin ataka zom tu ni zel itumang u